Ole ngai thatu le thlir tu zong zong te chi bai le vek ule tun tum thla sang le ram huai story huna chuan mi pahnih thil ton mak le danglam tak mai karon soi don ani uluk deuin min lo ngai thlak sak don nia mi thi to nu thla aron in lar kum sang ni som pasari September thla khan kho pakhat tlangwal senior to tak mai zo thana chu hun rei to tak kan sarnat na awanga anat nuwa aboral ta hlo maya ama hi mi pa ngai phazan lo le kum som nga panga aupa ani to a zo thana hinu le panei to lo le unau pa bela kho save sham shamani a chutia an boral ta chu nu le panei to lo ani bokami te chuan an leina thlom hle ani zo thana thi atanga chaw kar thumna chuan an then om pivung to ni mei thai chuan chiang taka zo thana thla chu mu in alau em maya kar lova an khuwa chuan pivung tonin zo thana thla a mu thu chu alo thang chuak ta hluai mai ani pivung toni soidan chuan tlangwal zo thana boral atanga chaw kar thumna khan zan khat chu tui tak maya kamu hi lai chu ka thang har hlol maya ka zun hi alo chuak em maya chuta badroom chuan ka wajung ta huwa ka zung zo chu khuma chuan kamule ngal maya chuti lai hun cho jing lamdar ni vel ani ome chutia ka zung zo kamule kalamu hil chia lo tia chuan kan kong ka pui chu an ron kik takar kar maya ka fapa thanga ani ringin kongka ka wa hon nak chuan le ka rei kan then om tlangwal senior to tak mai zo thana nge mai chu ka ma chuan a loading zuwa mai le ka hlau lu tuk chu ka tre thot maya kan chal le chal chu kan in tau teu ther hle mai chutia hlau tak le meng phok tak maya ka en reng lai chuan zo thana nge mai chu aral le ta dai mai ani chutia karin lau thil dai mai kan muthut mai chu ka hlawin ka khu der maya chutia zo thana thla an ral le ta dai mai chu amak ka ti in ka hlau em maya ka tirila hian min manin ka khur zoi reng mai ani zo thana tenen hian in then om chia mai kan ni a an ni hi kan in mar lam chia om an ni thung ti chuan le atuk zana bok chuan zan lai pel nu jing lam mi mudre lai tak maya chuan ka zun chuak chuan min ron ti har le hlol maya lau hle ma ila ka zuna chu em awang chuan lu ka do zola chuan ka zung ta maya chutia ka zun lai tak mai chuan kan then om zo thana te in hnuai ka wa hoi pheinak chuan le zo thana nge mai chu alo thu le tarun mai le adam laia a hak ngun em mai le a thana an phum tel tak dai a jacket var da deuh tak mai chu ha in min hnung chon zong hian alo thurun maya adam laia ani hliap che siam lai a siam zo man tak si lo chu alo siam chun zom mol maya a thut na lai la hi kan varanda light in awa chun chiang hle box si a chang le atu bo chuan a churi le angkau kawa a chung te hola chu tu ma reng an har tlat lo mai chu thil mak tak ni in ka hria chutia ka en reng lai chuan kalam hoin aron in her thut maya mel mai reng alo nai ho lo mai chuta alei sei tak mai chu kalam hoin aron chua tak mai chule ka thil mu chuan min rap tak zetani ka hlau lutuk chu in chunga ka thei angaranga tan lutin pon pui chuan ka in zial bum ta top mai ani ka si de ta ka sana kan en nak chuan jing lamdar ni le minit som alo ri to a hemin nu hi chuan chin khatma ka ching zui to lo ani ti in mei thai pi vung to ni chuan an then om tlangwal zo thana thla mu dan chumin ron shilta ani ole tuna chuan pi moni thil ton makle danglam tak mai hi ilo ngai thlak chun zom le don te ang tum khat chu pi moni hian thil emo zuarin champhai lam kho pakhata hian ka han kal ve a chumdong thin kani awangin khosang sanga hian ka wa kwal hnem ve hle maya ma se van nei thlak tak mai hian
min ti thabar thei tur chi thil ton kalani ngai lem lawa hemi tuma ka thil zuar hi chu karin ain ka sal tluang ang reng phian maya zan khat kan ria nu chuan atuk tlai lama chuan ka motor man driver nen chuan kan hole ngal maya chumi kan holam chu tlai lama kan chua awang chuan khuwa in min thim nan ta a zan kho thim rui kara chuan in lampanin kan ho mek zela tumdang ang thawat luang taka hole mai tura ka in ngai lain kan ho konga chuan har sanna kan tok tlat mai le chutia thui ve to tak mai kan tlan nu chuan khoilai mun nge ti po ka hriat lem lo mun fian rial le nu chon ram ruya kan tlan lai tak mai chuan midum lian pui mul ther thur tunge ani ti po hriat thei si lo kan va muthut chule driver nen chuan kan phu chiang kher mai lo ruk nak alain kan motora chuan be se ni om tak chuan aban mul thur mai chu aron phar thut maya chu ve ring zet thian ka tre nga la driver bula chuan din chi po ani lo so chak dewin tlan ro ka tingal vata kan motor glass chu up ve in mi hang dum lian zet mai chu phur du lavin chak zet mai chuan kan tlan pel ta a driver po chuan kan thil ton chumak ati in a hlau ve le ti chu ka hre theya chu ta le kan tlan pel to thau ti in kan him pial emo kan ti chu kan lo him ozong lo maya kan thil mu kal konga min lo phar tu chu kan motor hnunga chuan alo chuang chu ni in driver chuan pimuan motor hnung so ente aron ti mai chu hlauzet mai hian ka hoi phei nga la mul ther thur palian dum ren run kal konga min lo phar tu nge mai kha ka va mu chu voile khata ring zet hian ka trele ta thot maya driver chu ka ti phu chiang kher mai ka thil mu chuan min thongin min rap e mani ma se mak deu mai chu kan thil mu chu hlo omin rap om viau ma se min ti boya tum mia lo thung chutia re ve ang reng tak kan phur nu chuan thok le khata motor hnunga kan phur pa chu bole ta dai maya driver nen chuan mak kan ti in kan thil ton chuan min thong tak zet ani chutia abo tak dai nu chuan har sanna dang nei to lem lo chuan tluang tak chuan in kan thleng thei ta sham ani kan har fim deuh nu chuan driver nen chuan kan thil phur khan kal duna anei ani nge don kha ti in kan soi dun le tan niap boka ole khati zong kha tun tuma thlasang le ram huai story ngai nom tak mai atak nge thil thleng karon soi thei chuni sela ngai thatu le thlir tu zong ten khonga in min lo like saka min lo share dar saka la subscribe lo zong ten a khong le min lo subscribe sak le turin ka som le du cheu ani e